Saden, law of the Lariat, Bung somna. Mel khat zet akal nuin, savarna chuan ngai a ole chawa. Athinrim na po chu alo zuai deuh to ani. Leria vachan dan tur shelo anga a in soi kha ati tak taka engtia vati tur nge ti po a she chi alo reng ani. Aman tu te chuan Leria chu duna an nei lovang ti aring tlata. Ama chu poisa run keng tura an phut kher awang chuan an du tak zoka chu ama savarna nge ani ti chu aring ngaihthlak bok ani. Thang an kama atok tara Leria an mangani ti po alang ngala. Ma se va o podlo chuan che dan turkong dang savarna chuan a sheri lo ani ber. Chun lai vela ska kanon chu alo thenga. Sakora tangina chuka. Chuti lai muna chuan a ngak taringot mai ani. Reipo adin main athak lama chang chuan ikong shen le irai ful kha paila iban phang haro. Savern silain kan ting ren to chenia tiri chu asheta a. Savarna chuan anthuron pek ang tak chuan ati ngala. Chu vele aum na changa iat somni vela hla. Thingbuk phena chang chuan mai tuam pakhathian sakor aron kai chuaka. Savarna omna lam chu aron pan tangala. Savarna bul alo thlen chuan kong shen le rifle chu achar ngala sakora alon kai le a. Ta chuan vin zet mai hian miron zuiro tlan thia duna ru te ilo pupal ani chuan nunglama somi pahni an oma an lau mu pho che chuan kap mai tur che thupek sa diam ani ti serngang che ahan tia. Savarna chuan mi a anga kho satura local kani hleinem khoya nge min shuai don alo ti ve thunga chupa chuan ngakri la ilashmayang ati san maya. Savarna chuan manlai thufing mangatin mo kanin chandon ni anti el le saka. Skal kenena chang chuan kong puipa ngai po zo to lovin kong mumal lo deuh hlira. Savarna te pani chu anin zuita a. Zoin pinakos lang lampan chuan anlon chhozela. Reifen kal nuin Savarna chu han le hoya. An hnung lama chuan mai tuam pani sakor chungchung te chu awa mu vele ta a. Chumi te chuan rifle in ama chu anon tin reng ti po a ngala. Mai tuama chuan ma shuai zela. Thui po anakal main kong chu alo chuk ta thuta. Ta chuan thingbuk mun pik zet mai hi an hel le a. Chumi an hel chu nu chuan tlang pang kaltlang theina mun rem lai chu an lo thleng tamaya. Mai tuama chuan ta hian isakor hi thung ro. Ta chang hi chuan kea kalangai to ang tin Savarna chu ahan shila. Anumna bula chuan sakor huang chezet hi alo oma. Savarna chuan asakor chu a huanga chuan adata a. Chuta chang chuan ke in tlang panga chuan anlon chhole ta thuaya. Mun zol omna changa fit za zeta sang anlon chhau nu chuan an kalna kongpo chu alo zaw le to a. An sir lungbanga chuan puk ang tak tak kerkuak hi aom deuh chu khloma. Puk luna then khata chuan kongkhar hi siam ani vea. Chutianga kongkhar an siama chuan Savarna chu mai tuama chuan a shuai luta. Ta hian lo om riro irila chamim ahan tia. Savarna chuan cho ka ilona are to hlein ka shia ti pa in aip te changin dollar nga ahan phor chuaka. Whisky miron ngai tua sak theidon lom ni ka zamwang emoni le hei ka tha khur deuh tlat mai ahan telea. Chupa chuan nui zati shia takhian huai sena damdoi mamo chi inimo kron zong chin phodange ahan tia. Pona achuaka kongkhar chu akal nana akal bauta a. Ma sere lo te a chupa bok chu alo kir le a. Changle zoom aron kenga. Savarna chu pek pa in tamwak su ila in ngai lo te ani phei chuan chak takania chak tak ahan tia. Achua san le tamaya. Achua nu chuan Savarna chuan aumna chu ahan en kwal vela. Lungbang ker kuak hi ani ringot mai. Kongkhar kuwa changa eng lo lu ti lo chu eng lo lu na dangpo a lo. Boruak lo lu theina dangpo a hek lo. Savarna chuan chang chu ahan eya.
zu ero chu ahan muam seta apik chuak le tangal maya zu chunga mi po chu mun thuma chena mun ni zet mai chu leya chuan atibua zu chu abula chuan ahung tha lungbang heng chungin mei azuta a thilo thengle zel tur chu angak nangot mai ani dakar ni zet anga nuin pon lama ke per chu asheta a chu vele alukhum chu apot kuna ruilutuk niom takin leya chuan koi chezetin ahan muwa atira ma shoi tu bokha lolutin severna chu aron mu vele mi apa in tamlo turin ka shil chekha thinrim zet hian aron tia severna chuan chinglo ruai hian ka thalutuk enge imamo alo tia aumna masa aya puklen deu zoka ashwele a puk dangin aron zom chuka pukluna kongka pakhata severna chu ashwe tu chuan adin tira puk kongkhar chu ahan honga puk chunga chuan thuthenga mi pasari hi anlo thuwa an mai chu puanwar balzet hian an tuam thuwa chunglo thu te zinga pakha chu severna chuan muto tla thian ain shia chupa chuan enga tingai phuarlo tin severna ron shoi tu chu an zota ani chuan ache dan hi en ta che ain phuarsa rengalom arui em hi ahan tia alo zot tu an how tu niom bera bok chuan zu ain animo nuizat fashion hian ahan ti phota severna hena chuan khoyange poisa chu tin ahan zot le a severna chu zuru inti milen tum ang tak hian ahan dinga a om ahan pho chuaka bu deuh nu hian enga engmo engang mi nge niamin mu in thu soi mai mai te kha oi duin min ringem ni no pangchia kani to lo hi ahan tia ama lo betu bok chuan poisa iron ken lo chuan in panhi in kan khai hlum don cheu ani mai alom an tilea severna chuan alu thing pa in ho mai mai kan ruang enga tan ngei manin tum don kan vuntela chu ishal theom chai si lowa ka thiana iman ti po chu engtinge ka sia tak tak theyang midang iloman reng po ani ma na ka thiam pa iman ngei ti ka sia chuan ren sa le kha kawathon anga poisa chu aron thon ve mayang chu adik zai ani lom ni ahan tia severna ding bulak lak chu ahan entry na musit ti sian ngoi ngoi hian ama betu bok chuan mi a pakhat po kha han shoi le ngal teu au te hena chuan ahan tia minit ni nu leka Lariat chu hnung khir chungin anon shoi luta severna ruilutuk ti shet fashana lomeng phili fe mai aron mu chuan mak ati hle maya Lariat chu mu vele severna chuan Lariat chu ani nge hi mo ma se tinge pahni an ni tlat ahan tia achana chu ama bokin ashe chuaka phir an ni tina ani mailom ani lo vek point piang mun tal an niang ti pa in mai tuam ho chu hlim fe ahan en kuala phir ni boxi nu le pasang nei boxi chu tun mai klasha ve ngai mi alo ho emaya ahan tilea mai tuam ho chu an lo nui ham hama severna chu venun ngai lova an shiat avangin anin thada sot hle mai boka chu severna thil be se tak ani pakhat reng ani severna chuan phir chuan hla omasin tu chunge tu zok nge ti po kan she fun fe theimang si lova pakha zok chu ti bawa tulani ti pain apuak ruk chu phoya han tum china ma se alo pai ta lo ti chu she chuak ni om tak hian kapuak ruk kalo hlau dei alom mole awa zia lo ve a han telea mai tuam ho chu an lo nui le chiama severna chu hnung lama a han petek pheya din ngi le tum niom takin aban te chu han phar kwal vel chiama ma se an hnung lama ding puak ruk pai lai chu a phoi chuak thut mai le chu chuan mai tum ho chu atin taran maya mai tum ho hena chuan mai mu mal po nei lo ho ban phar thoi ula phir chu an hlo om ka ti dai to kha ka puak ruk ken te po hi phir an ni ti in mulom ni a han tia tuna zet chuan arui lo ti alang chiang tangei mai le a che dan le amit meng te po chu adang lam vek to a chet po che lovin a puak ruk pani chuan chung ho de chu atin tareng maya
an ni ho po chu engkong konga emo chuan an huai sen ve cheu hloma ma se Severna chu be an tum pho chuan an zinga pakhat tel chu atlem bera an thi ve nge don ti anin shia athi zinga han chan chu an hlau theu boxi chu wang chuan mi pariat lai po ni ma se ban phar mai chu an thlang ta jok ani chu vele puak ruk pakha chu Severna chuan akonga a han zep tha a mi pakhat chemte pailai chu ava phoi loka Lariat an phurna shui chu ava zai cha sakta a Lariat nena chuan an vai hian hnung khil nga ro a han ti zuya Lariat chu phur fashion alo zuang chuaka mai tom ho poruk te chu chuat lai chuan a han pai khom zela mi pakhat thri shua ken lai chu a han tan bung thlia hloma chung chuan mai tom ho chu a phur ta ngau maya Lariat chuan mi sul ho chu a phur na hlom bok ani ange an phun nang hloma Severna po chuan ama puak ruk an lak sak chu a han char le zeta ta chuan ama lo betu ber chu ava pan hnaya mai tum na pon chu ava phi thlak sak ta renga Severna chuan karin ang tak chi ini hi Mr. Sewell lo chuak te kan shuai don chenia a han tia relo te a Severna sakor da na huang chu an zuk thleng thale a Severna chu sakor chunga achuang ngala Lariat po chuan huang chunga sakor thaber a rin chu athanga achuang ve ta ngala Sedwell po chu akut phurna an phel sak nuin sakor pakhata an chuan tira ake ero chu sakor zina chuan an phur be saklata Severna chuan rorel tuin khai hlumna thuan ti tlung ma lo thi mai I thlang jok te ani chuan tlan chu du lei tum chin donia tin a han wawa Sedwell chuan chanpo chang lovin Severna chu room lutuk hian a han mel ringota ma se Severna chuan mel ringot chu alo ngai sang te chiam silo hop kholam panin kal ngala imuang chan deuh vai chuan kalkonga nang han khai hlumna mai tur thingkung rem chang fe atam ti sherengang che a han tile a Lariat le Severna chuan Sedwell chu an chom zela Lariat chuan midang ron shwe tur ishengang lovem ni nge ming chadu wang shimshimin ilo mal kalve mai zok a han tia Severna chuan ama chawa alo kal chan chu soifia pa in lo kangam lo turpo kan I hleinem kan lal fanu renga thinri masin a han tia Lariat chuan Severna thu sei chu chang lovin he pa hi engtia ti ngei tum ti in Mr. Sedwell chu a han ko ka Severna chuan Sheriff kuta kan pe mayang chu a han tia ma se Lariat chuan a chua tir le ngal mai lawang mo a han tia a chua le ngalang ti chu karing ve thawalom chu tia chua ngo chuan hop khua mitam takin ama chu an ngei lo pha dona sin ati ve thunga kalkong harsana engma tok lovin nitlak main hop khua chu an va thlenga ko thleran kalai chuan an lo mudu na samaya ti chuan sheriff office a an kalta a Sheriff chu alo chua bo hlan ania Sheriff aron kirle nu chuan Severna te mishwai chu amu chuan a phuzoka engti ziang eni tamai tin Severna chu alo zota Severna chuan Lariat anman thule amain avachan chu thu te Sedwala avaman dan te chu toy kim takin Sheriff chu ahan shil veya Severna thu sei chu Sedwal chuan lung oilo Hriatthiam dot vek ani chu isoini chutiangin nula po ka mulova hepa po he ka mu masak ber chuan kan pi saluna ko umlai a thian pa hian min vo beta chumi ma chuan kala mungai lo reng tin tran alo kho veya Severna te bula chuan bar chu alo kal veta a Sheriff chuan Severna thu sei chu bar da bula chuan han soi chong le a ta chuan ani le kha an lo nu che chu ila kolem tin bar chuan Severna chu han zota Severna chuan lekha chu han entira Sedwell chu Severna lekha thu ziak ang chu han ziat chon tir veya ko ziak pani te sungun takin an enton vela alawin ang lo hlo mai chu wangin engma asod lo ani ti hi ti pa in Severna lekha mu chu ak tamaya Severna chuan avanhaya barda hena chuan kha ka lekha mu ania kalokol le ang chu tin lekha chu a han dila barda chuan
ile kha chu ani te meu mai ma se nakin nuam man rual dan ala changkai don avangin serifian kolse a chazok lomo a hantia severna chuan adu huna chuan kan hena changin ala le thei thawang chu tunari chuan kan kol siange a hantile a reilo deuh chung par chu a han ngoi ria ta chuan lung oi lo tak chungin lekha chu dokana chuan a han the thla thaka severna hena chuan leibat inga so thle mai akimin ila rul nge yang mole a hantia severna chuan dokana lekha chu lak pa in ama lekha ngai ani ti asian hu chuan ipteya aka ring zet hian a hannuya kala rul le te mewang che kim chang takin barda hena a han ti phota chumi nu chuan serif lam chu an hoile a rugru hau chu man itum ngam don ani chuan midang pun thuela anomna kawashua yang che severna chuan a han tile a serif chuan thinrim tak mai hian ichan pui ka ngai huna chuan karon shiat tirma yang che tin imiron shua hi chu ati zeta barda lam chu a han en leria ani chuan loveng rila naktu zinga miss fili chu kawa muange he cowboy thu soi hi adikle diklo chu kan la shemayang lazy ema thokhau thu reng reng chu ti mai in koi theilo ani a han ti deuh sala severna chu angoi mai du big lo barta hena chuan ni e lazy emrens entla tu ida khan ramhla taka awa bo sana changche kha chuan tuma iring thei to in ka ring lo reng ani alo tu ve mia barda chu aphude uzoka ma se engtin ma chang lo cowboy ho lim auri chu asiata wangin fili chu bathara aron chuak pheya kotlaya severna le Lariat teron inzui phei chu awa mutamaya alom ema wang chuan watlan chu ve ngal mai atum zeta ma se ahanin ngai tu chianga in chunga alu le ta zoka reife nuwa zoani chuan chanchin aron shilveta a